movie in channa chuan police officer rol hobin an tho pui fonga hlotin na lo lom puya ani hi officer chuanom tak mai bank rokna in nam hnoite chui chua wanga hun man puyan ni fonga chuan a thian te hena lom thua soi zo hnuah chuan nula pakhat mai fang thazet mai mei halo langa lom puina thil pe ka tum lain fonga phone chu ron ria police station lama kalangai thu hrilin akal san ta ngal dei fonga thopui te chuan misual lo en thlame ka an mi en thlak te chu anin thup thiam bok ani ang nili zet anen thla ni police ho po chuan an taksa te chu thlan wanga arim chiat vek to thu chu an lo soya atopa chuan an mi nga te chu an ron thleng ta fonga chuan anau te chu enjoi ngal tura hrilin man ngei tum chuan an thli thlai tran ta ni an mi chui te chu an kal le ngal maya chu wangin fonga chuan anau te hna chuan SDU ngak the ni to lova zui ngal turin anau te chu a hrila bulletproof pathum chawan neya anau te chuan an hu phur deu fonga chuan a car chu misual ho motor dala da in akal san ta ngala misual ho chuan taxi pharin an motor chu an kal san maya an taxi phar dina chuan fonga nau te chuan an ron lu khala anin hnial boilan chuan misual ho chuan silai chuan met puak ta police pahni chu an lua ve ve ka phun nia a hmuna chuan an boral ngal ve ve bok atopa chuan fonga chuan an ho tu pa chu kap thlowa a thi le thi lo chian tuma avakal hnai chuan misual pa chuan aron ka fu ve tatlat mai le fonga chu hliam na tak tuarin damdoin lama da nia anaute pahni ne misual hovero an boral vek thung sin dot le a chuan police station lo langin nula pakhat mel chelo deuh mai hian officer bula chuan tai kai ram ngowa ruang chhar chung chang chu case zialu du thu lo hrila officer chuan case zialu na hmun ani lo thu hrilin chunu chu lungoi lo zetin akal le ta ngal akal hnu re lo te a chuan chu nula chu mangang takaron tlan le tin au kual vak vaka ngai ven tuma police officer pona ba chua chuan tu ma chu aba hmu to lo sin dot le a chuan tai kai ram ngowa chuan ruang chhar ani thu chu an ron soi le tangeya police ho chuan ruang in fia na chu an thok nga la officer chuan chu nula chu a hmu to hnu anga ti thu chu soya nunglama tang chuan o hian keimaim ni ti aron tia a hoile chuan a hmu tum lo lu tuk chu hmu ta thut mai le officer fonga chu ron har chuakin doctor chuan a hminga hriat le hriat lo te zota engkim mai chu a lo la hre thlak mai khuwa hrelowa awm rei to wangin a taksa chuan ngai ole turin huna du thu te chu hrila torkonga chuan a thluwa kan zai thu te le kumhni le niriat zet ni kho hrelowa awm to thu te chu a hril bok dot le a chuan officer japa chuan fonga chu lo koma anau te pahni lai nun nan chana wang chuan a in thiam thei thlot lo officer japa chuan anu chu kum khat le chan ve kalta khan a boral to thu te chu hrila mei point aron kan thuayang che chol hadam ro tin akal san ta ngalani tharuk hnuah chuan fonga po chu thato hle maya damdoin bathlar vela chuan nurse nen chuan lo ba khara damlo tam tak in soi zoi ni om tak te chu mu cheu mai bok toileta jung jobin kuta silai chuan a hnung loka chuan mi thi to ni om tak lo ding chu hmuwa a hlau lu tuk chu atlan chuak ta ngal nurse bula chuan engma athil hmu chung chang chu soilovin an kal le ta ngala chin dot le a chuan nurse chuan magazine tam tak kumhni dam lo chunga mi te chu a chiar tura lo pe a doctor konga point alua kani hnuah that chak le dan te chu hrila van ne ti zia te chu a hril non le mol mol bok in hunanga chomi tam takin an nun nan chan thu te chu hrila nga po chu a thato hle maya tiang tel lo chuan a chuak thei to a chutia bathlar vela kal lai chuan dam lo ve tho ni om tak chuan lo bia a chua huna po nurse mel thai hmu paron kal fo tur chuan lo fiam bok a dot le a to pa po chuan a ma mi na soyang chi chuan a soi le ta anin kal pe le maya ma se fonga chuan thil mak tak a hmuta a ma loka ami hmu melang chi a chi kha a thi to ni ti hriat zet mai nurse ho chuan ron nor chuaka fonga chuan chupa kalna lama chuan a zui thuaya a hma loka hmu pa kha lo om mi hmu nei le nei lo zo chuan chupa chuan tukbera chuan thlak thu lo hril an han enjui ngala ma se
tuma chu tiang zuang thlau om chun mu bok si lo anin kom ta zela chu pa chuan kita ni thu te psychologist ani thu le adam lai chuan police ho poina an pan na sat thu te chu hril fonga chuan marketing ang mai ia to ni kha en kol nai mamo ni kha tin kalsan mai chu tum kita chuan irin lo chuan min han khoi chin te atia fonga chuan an khoi china atlang tapuat mai le fonga chuna hlau hle maya chu pa chuan min hlau su kum ni zat idam lo chung khan i taksa danglam na sa mi pa ngai na an mu thei lo I mu thei ani ti na hril ta ni chu pa chuan min an biak che poin hrilawangin om mai zel ro ani lo chuan mi a mon ti chenga I hun pum mai mi a zinga I mang mayang lo tia chuti lai chuan nurse kharon lutin pangpa le ei tur aron ken saka sin dot le a chuan fonga chuan chanchin bu chiar pain su palo ina a chanchin bu ta chhar tum lai chuan kita kha pa ngai lo do lo lang thutin a hlau ngang mai kita chuan sub le pangpar chu nurse na siam sakle a le sakani thu chu ron hrila fonga chu lai deuh tut tut fonga le nurse chu corridor an kal lai chuan dam lo ve tho chuan fonga chu aron bia thlarau motiin akal pel maya chu pa chuan molati thu chu soi adot leya an to pa chuan aron bele fonga chuan a chang vele maya nurse chuan makti de wena en fonga chuan a chang lem lowa chu pa chu thlarau nek chu lo niin fonga chuan nurse ne na chuan a thil ti saka wanga lom thu hrilin atu ka anu thana kalpui turin asoma diktak chuan anu thlarau chu a mu thei ain be sei wangani sindot le a chuan mei le pola khan no langa pola hi fonga tho pui zinga mi nia anom dan vela chuan anin hop klo ti chuan ria anu than lama chuan vakal ta ngalin hun ten wa manga ma se ambe se angin anu tharau chu awa mulem lo fonga chuan kitabula chuan anu tharau mu theilo thu chu lo hril kita chuan an nei nang fu lo mai mai ni rin thu te chu lo hrila chuti lai chuan doctor kong khalo kalin amason chak zia le a chhuat thuai tur thu chu lo hril fonga chuan doctor ne na chuan thlarau mu thei thu chu lo hril doctor chuan nang hi eril ru hi buai deuh mi tin makti hmel deuh chuan fonga chuan thil hriat chuan in kawang mai mai ni kha tin chuan lam chu siam le ta zo ka ni thlathum zeta liam le chuan fonga po chu damdoi na tang na chuak ve thei ta nurse nen chuan in mo fo in tiam chungin anin kalsan ta ni sin dot le a chuan ula pakhat chuan clinic lo khar me ka a khar zo a han kal chau chu tuemoni hian ronman betin motora phur ta dai mai le officer fonga po officer ron kal vele to in pongsual chungchang case te chu akuta no da ngala adam lo chung khan nurse le medical lamzir lai pasari ngot mai pongsuala than ni thote le case khir le har satakani thote chu an lo hril sindot le a chuan mei le fonga lo lang le eng mo soya an ti ti hnuah chuan mei chuan andam lo hnuah pola nen an chungchang te chu hrila fonga chuan a poilo ve ma se enga tinge ka har chuan hnuah khan voi khatal po mron hlo turai ron kal lo ati chuan mei chuan ka buai ve thine mani ti ringotin a chang fonga chu mei motorin a kal ngala tharawa te po kha anon kal ve le ngal zat bok police station lama let le hnuah case a khoi chungchang te chu hrila tharau chuan oscari chunga po hian thil thalo thleng thei reng ani o tin a lo hril kita chu biak du wang chuan phone chu mangdera kita chuan oscari hi veng phim khurang che anun na hi ader thong hiaw ania tin a hrila nurse dang te po chuan fonga hne na chuan misual chu man wat turin an lo ngen ve bok sing dot le a chuan chin hriat lo bo nula te na khan fonga te chuan kala bo ta no pichani hne na chuan a fanu chungchang thil te chuan zota fonga chuan pichani hne na chuan a fanu ruma lo chuan dila an han lut chu fonga chuan nula tharau bang kilama lo ding reng chu hmuwa midang ho bula chuan mania oma du thu chu hril fonga chuan nula tharau hne na chuan police ani thu le a tranpui thei thu chu hril ta ngala nula chu local na in arwang omna chu hril fonga chuan pichani hne na chuan thei to pan chua tur thu hrilin an kal san ta ni sin dot lea chuan nula ruang chu an va mu chuak ta a tho pui te chuan fonga hne na chuan
eng tin nge ruang omna chu hriat thei an han zota fonga chuan indu le nula ruang hi zot mai ro tina kalsan ta dei mai damdoin lama chuan nula ruang po chu pola le fonga chuan an lo en dika tun truma mi po hi a hma ruang te nen khana dang lam vak lova pong suala ni hnuah rong taka tha bawk ani pola chuan fonga hnena chuan kalaka meiwang hian I thinari mem tina lo zota fonga chuan thinrim lo ve tha takin en kolang che tina kalsan ta ni fonga po chu oscari bula vakalin in biak zung zung nan cellphone a lei sak le in ve nana lei sak paper spray chu va pe a chuti lai chuan kita kharon lang le fonga chuan biaka tu wangin phone chu a mangder le ta top mai kita hnena chuan psychologist aniangin a case chung chang chu zota kita chuan a hriat angang te chu hril atopa chuan oscar hi adam raidon tlat lovin ka hria veng film khur zualang che mi thi tharanom tlat mai kavakal ve te ang tina kalsan ta dei maya fonga chuan oscar hi hnena chuan tlailama chua puya soma sin dot lea chuan fonga nau te le oscar te honen chuan zuan lo in ho fonga ni khuar chelwa omlaya athil ti thin ten zota an lo hlim veu lai chuan officer chan aron langa fonga la dam bik chu na deuh na ron tong elvela ani hi khang police boral ta te le na hnai takha nia fonga chuan anaute thil to na wanga nom lo ti ve thu te chu hrila chana chuan nangni yang hi chuan hreumin ti ve thei tak tak po karing lo ve tina kalsan ta dai mai fonga le oscari te na chuan am dunin atuk ver loin hong hu mai le akong kalok na chelu tuk te chu siam thatura hrilin anin mang tha ve le ta fonga chuan a khe chui lai mek chu en velin eng morin hnel tur chu hre thut mai le anaute ho chu police station a ko khom vatin tual thatu hian asuam tur te hi arok masa zel ti hriain ruk khe saman tok to ho mi pakhat chu zong wat turin atia anaute nan kalsan hnuah chuan officer an lut chi mai chu kongkhar chu an ron kik le ta ngal awa hon chuan tu ma chu mulova a hoilet le chi chuan mi pahni lo ding chu muta thut mai le an mi pahni hi van duaina tok ta police officer te kha han nia an chunga thil thleng wanga in thiam lo lutuk to lo tura an hril chuan han kwa mai an tum chu an bo le ta dai mai atu ka chuan fonga chuan phone call adonga an mirin hlel chu man tumin an va zui anin fe hnuah chuan seikianga chu an man theita police station a thu zo pia turin an hruaya chupa chuan sual viu maila tuma kala that reng lo tina tang ve tlat maya chupa chu nilabo ta teina khan an va hruaya chupa chu an hmu to lo te chu anu le pa te hne na chuan an va zota puchana te nu pa chuan an la hmu ngai lo thu chuan an lo chang maya nula boral ta ruma khan hruain fonga chuan nula thlarau hne na chuan he pa hi niam tina zota nula chuan ani lo tina chang seikianga chu hlim dewa omlai chuan akuta chuan lubung chu ron om thutin auna samai fonga phone chu ron rin oscari in an rok thu chu an ron hril ta ni chumilam pan chuan an kal thuaya fonga chuan ain lama oscari chu a hruai hoa eng mo soin hlim takin anom dun ta ni kar khat nuwa chuan oscari hnabang chu a thianu nen an ron langa a thianu chuan phone a thei ngil thu soina let le chuti lai chuan oscari chu misualin aka hupin an ron rubo ve le ta ni oscari chu ron lang lein misual pa chuan aka chuan damdoi baratum lai chuan aron har chuaka chupa chuan oscari chu kut chu thlak hrep hnuah chuan muthil na chu pek le tum ron beilet veina topa chuan chupa hmai kor chu apo thlak sakta oscari tlan chuatum lai chuan atukhuma chuna ron vohman rama atla zui thlor mai chupa chu motor chuna tlan ngal nal nan maya oscari chu kar pakhata chuang tlangwal chuan aron buai pui wata damdoina chuan phong chuan oscari chu misual mel chu a hmulo te chu lo zota ani chuan a thimlu tuka engma ka mu thei lo ti chuan a changa fonga chuan ti fel lok tur ka neya tina chua santani pona naw duty chu uluk takalo veng tura hrilina kalsana officer za pakhalu langin lo duty pa hne na chuan thil lo zok aim hasaro atia cabin chunga chuan lut vele tangal
Oscar chu lukhama hup hlum tum ni om tak chuan a oma thoma hriange amu thattir le ta zoka sin tot le a chu mi pakhat ron lang ve le in khuma lo mu mek chu lukham chuan a ron hup mai tuma ma se Oscar ni lovin fongan lemalo changzo kha lo ni ya anin be viau hnuah chuan chu pa chu tlan chuaka inchung lama chuan a biru inchunga khan kita kha lo om chu lo ni in fonga chuan lem chang watin phone chu mangder le ta an mi zon pa omna chu hril zela officer zapa chuan makati to ngang mai fonga chuan zapa chu do ta hril zela atopa chuan tuizem hnuah a om chu man tumin an ve pheya chu pa chu a local son mana zapa kalfa lai chu aron beita silai tin chung chuan fonga chu ron voucher char mai bok kita khan akap ngam don tak tak lo lau thong reng reng su lo ti idu chuan zapa kha kap ro ani lo chuan ka kapang che hatia chu pa chuan kap ngam lovin zapa po chu aron tlan chuak thei ta chu pa chuan kain puanai chuan kain kap mai ang tin avau le ta kita bok khan akap ngam don lo hrim hrim tin a lo hrila chu pa beidong lutuk chuin pele ta top mai ti chuan misual tual tha mang chu an man thei ta ni atuka chuan Oscar kha damdoina tang lo chuak ve thei towa kita khan fonga bula chuan Oscar live signal chu ama ai zonga ander thon thu chu ron hril mun pakhata chuan ding dunin fonga chuan adam lo har chhuwa hnuah adang lamna tele kita thu soite chu a hril ta veka Oscar chuan a hma poin thimai turangin min hrilani chu kathi chuang hlei nem tia soin kongpui lama chuna tlan phei ta ngala chuti lai tak chuan bom lian tak in khai chu aron tla Oscar chu aron tel hlum ta ni fonga chuan tranpui tu chu awa atopa chuan Oscar o chu hria anin mu thei tak tak chu Oscar chuan makati hle maya fonga chuan kangai done mai che kein ka phlum ve ngal mai te ang tin in ka hlum chu tum Oscar chuan tilo turangenin an pia nula abe kan ruksak an tum me ka chu zui turin atia fonga chu misualum zui tur chuan aril runa tak chung chuan atlan ta ni atop ta